Ka vun vang chuan damlo chuan min ṭih hle a, lo kal hnai reng reng suh, kan naute inkai se engtin nge kan ti nga? Ka vun natna vitiligo chu inkai chhawn a hlauhawm loh thu ka hrilh a, mahse lungbiak ang chauh a ni. Chutiang ka ngai pawimawh lo, a tenawm em mai, doctor dang ka duh. Kha damlo kha kum ina kan damlo zinga phar emaw min titu 23 na chiah a ni. Tichuan kan he doctor in a office ah min ko a. Lily, kan clinic a ultrasound specialist i ni tih chu phat rual a ni lo. Mahse i vun hmel hmang lan dan avang hian damlo ti tam tak kan chan tawh a ni. Bang tur angin ka ni a, ka tan chuan an hle a ni. Ka dinhmun khirh tak chuan min ti nuam sam lo niin ka hria a. Mahse, in ka thlen hnuah chuan tiang chuan vawi thum lai mai ka awm nawn leh a.